Le vawiin nia Pathian thu kan sawi duh chu a thupui atana khawiah nge i awm tih thupui hmangin Pathian thu rawn sawi ka tum a. A hmasain Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Rom khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn Rom bung 12 chang khat atanga chang hnih zo hian Pathian thu i lo chhiar ang u. Krista a nun thar chuti chuan unaute u, Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu in hriatfiah theih nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Kan chang innghahna tur. Genesis bung thum. Chang riat atang hian Genesis bung thum chang riat atangin Pathian thu lo ngaithla leh ila. Tin, Lalpa Pathian chu huana tlai ni nema a leng thawm chu an lo hria a. Tichuan Adama leh a nupui chuan huana thing zingah chuan Lalpa Pathian chu an lo bih ruksan ta a. Tin, Lalpa Pathian chuan Adama chu a ko va, a hnenah, Khawiah nge i awm? a ti a. Tin, ani chuan, Huana i thawm ka hria a, saruaka awm ka nih avangin ka hlau ta a, tichuan ka biru ta a ni, a ti a. Khawiah nge i awm? A thu kan han chhiar te, Lalpan kan tan mal min sawmsak rawh se. Le vawiin niah hian kan sawi nghal bawrh bawrh ang a, hei kan ram dinhmun kan hria a, Kristian za a za inchhal ramah a kan awm a, nimahse kan nun erawh chu Pathian thu ang hian a kal lo nasa em em mai a, hei hi ka vei ve thin a, vawiin niah pawh hian kan rawn sawi tum chu a ni. Tichuan hei thu, Pathian thu kan chhiar ang khan Genesis bung thum kan thupui Pathianin Evi leh Adama e Eden huan mawiah a dah a. Tichuan hlaah pawh kan hmu a, A Adam, khawiah nge i awm? Tlai nitinin hlim leh lawmin ka pawl thin che a, Adam, khawiah nge i awm? Pathianin a ti a ni. Chutiang ang chuan a tawi zawngin kan sawi ang a, hei kan ram pawh Kristian ram, a za a za inchhal Kristian kan ni a, kum za kan lo tling tawh a ni. Chutah chuan Pathianin a duh dan ang a nung a, A tih tak zeta atana nunga rawngbâwl tura a koh leh a thlan chhuah te kan ni. Mahse kan ram Kristian nun te kan han inen chuan Pathian thu anga nung lo, Pathian hming lam ve si a, Pathian thu anga nung lo kan tam em em na hi ka veina hi a rei ve tawh a ni. Vawiinnia hetianga a thupuan chhuahna hun tha tak mai helai hmunah kan lo chang ve hi Pathian hnenah leh helai hmuna thawktute hmang pawhin lawmthu ka sawi duh a ni. Tichuan hei kum sangni leh 12 kum bul kan lo tan ta a, hetah hian ka vei ber mai chu Pathian rawngbawltute kan ni a, chutah chuan a Johana ziaka kan hmu ang khan Pathian chu thlarau a ni. A chibai buktuten thlarau leh tih tak zetin Pa chibai an buk tur a ni tih kan hmu a ni. He tlangah kher lo pawh, Jerusalem tlangah kher lo pawh, Pa chibai in buk hun a thleng dawn ta, tunah pawh thleng tawh mek a ti a. Chuvang chuan a thih tak zet a, he kum 2012 ah hian Zoram Kristian te pawl hrang hrang a leh kohhran hrang hrangah pawl chhuak ang te pawhin kan ti teh ang. Kan hma zawnah tih tak zeta rawngbâwl turin Lalpan Zoram mipuite khawiah nge in awm? Min ti a ni. Khawiah nge kan awm? Eng ang chinin nge Lalpa rawng hi kan bawl? Eng ang chinin nge Lalpa tana kan nun tih kha keimahni nun theuh lo in en fe ila, vawiin niah hian tha in ka hria a ni. Tichuan kan chhiar tak ang khan Evi leh Adama hi Pathianin a an awmna hmun kha a hre lo tak tak pawh a ni lo. Ei loh tura a tih kan hriat hler hlur tawh ka sawi leh duh chu a thing Eden huana thing in ei tur a ni lo a tih kha thing an ei avanga a chhia leh tha an lo hriat a, Pathian an hlauh khan an bih ruk chan ta a, tichuan huan mawngah an tlan bo a, Pathian chuan an awmna hmun kha a hre lo a ni lo. Nimahselangin Pathianin a ti lo tura tih thei an ei tak avang khan Pathian kha an hmu ngam ta lo va, an tlan bo san ta a, chutiang ang chuan i anmahni tak kha chu a hmu a ni. Mahse, an an thlarau nunah a Pathian an zawm tawh lo a, a thu an awih tawh lo avang khan Pathianin Adam khawiah nge i awm? Adam khawiah nge i awm? a ti ang hian Tunah hian kan ram Kristian te pawh hi Pathianin a awm tura min tih nung tura min tih anga kan nun lo avang hian Aw Zoram khawiah nge i awm tak tiin Pathian hian kan Zoram Kristian te hi tunah hian kan awmna hmun min zawt mek a ni. Kohhrana kan rawngbawlna angah hian kan sawi hmasa teh ang. Tuna Rom bung 12 kan han chhiar takah khan Tu chuti chuan unaute u, inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawm tlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. A va ropui em tirh u. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duh zawng a tha leh lawm tlak, that famkim chu in hriatfiah theihna turin in rilru a thar a awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Min ti a ni. He Bible chang hi kan hria a ni. A, en lo te pawn mi tam tak chuan kan sawi thei, kei pawn ka rawn sawi a ni. Mahse he Bible thu chang hi kan rawngbawlna kawngah hian Zoram mipui te in enfiah ila, a, a tul hian ka hria. Inthawina nung thianghlim a lawm tlak, a lawm tlak tih lai tak mai hi ka rawn la duh a ni. Hei Pathian khawngaihna avangin ti rawh u, chanchin tha avangin zalenna kan hmu a, hetah hian kan sawi leh duh chu Deuteronomy bung riatah khan i kan hmu a, Israel fate Pathianin a hruai chhuak a, tichuan chu a tawi zawngin kan sawi ang a, a hruai chhuahna chuan a duh dan ang zawnga nung turin Pathianin a duh a, tichuan nuam em emin Pathianin a A dah a ni Israel fate kha, Aigupta ram atanga a hruai chhuah te kha. Nimahse Pathianin a tana nung turin thianghlim takin awm turin a duh a, malsawmna tinrengin a vur a. Tichuan malsawmna tinrenga a vurah khan a duh dan anga an awm loh kha a hlau a, hetiang hian thu a hrilh a ni. Deuteronomy bung riat. Chang 11 ah hian kan chhiar teh ang. Lalpa theihnghilh lo tura fimkhur tur, a thupek te, a rorel te, a dan te vawiin a ka pek cheu hi zawm lovin Lalpa in Pathian chu in theihnghilh dah rual ange, fimkhur rawh u. Chutilo chuan in ei a, in tlaih a, in tha tak te in sak a, in luah hun leh in ran rual te, in biram rual te a lo pun a, in thil neih zawng zawng te a lo pun hun chuan in rilru te a lo chapo vang a, Bawi ata Aigupta ram atanga hruai chhuak tu che u, Lalpa in Pathian chu in theihnghilh mai ang, in theihnghilh ange tiin a Pathianin Israel fate hi a chah mawlh mawlh mai a, tichuan kan chhiar zel chuan Bungria chang 15 chuan tunah hian nangmah kha lo in en la, kan ram dinhmun hi lo en la, kei pawh ka in en na thin a ni. Bungria chang 15 thuah chuan ani chuan thlaler zau tak leh rapthlak tak, rul chukna mite leh khawmual kai kuang te awmna, tui awm lohna ram rovah a hruai tlang cheu a, kan van in ang em ti rawh u. In pi leh pu te hriat ngai loh mana in a chawm cheu a. Tun hnu lam thu a inthat theih nan a ti hreawm cheu a, a fiah theihna tur cheuin tin kan sum leh pai te hi keimahni chakna leh keimahni dehchhuah maw in ti ang e. Chutianga in tih chuan kan chhiar zel ang, in boral ngei ngei ang, in hma hnam dangte tih boral angin nangni pawh in boral ang, Lalpa in Pathian aw chu ngaithla duh lo in nih dawn avangin a ti. Kan in ang ti rawh u, keini pawh kan ram dinhmun nangma chhungkua a ram hrim hrim anga kan nun hi han thlir let teh, i han thlir teh ang. Kan pi leh pu te hriat ngai loh mana in kan ram chu Lalpan min chawm a, min ti sei lian ve a ni ti rawh u. Vawiin nia hian han ngaihtuah la, tun hma kan pi leh kan pu te kha lo tho se ka ti thin. Enge helai Israel fatena mana a tih hi? Keimahniah chuan tiang hian ka ngaihtuah thin, enge ni mana chu? Tuna kan ram dinhmun chanchin tha avanga kan lo nawmna leh kan lo zalenna hi han ngaihtuah ila, kan pi leh pu te keimahni ve khanglangin a kan hriat phak tawkah pawh a kan pi leh pu te kha lo tho ta sela, tuna kan Aizawl khawpui chhung leh kan ram Kristian dinhmun hrim hrim te hi rawn hmu ta sela. A mak hian ti ve ang. Enge in pi leh pu te hriat ngai lo mana in a chawm cheu a tih chu enge kan ramah chuan mana tih kha lo ngaihtuah ila. In lo pui tak tak te kan nei a ti ro ti hian a chhawng tam tak kan sa a, a nei te chuan chutiang chuan a kan inchhungah Bungraw chi hrang hrang te a ei sen loh, neih sen loh, hman sen loh kan dah a. Tichuan kawngpui nuam tak tak te tiro metal ti hian a kan kawngpui te pawh tiang hian metal nuam tak tak maiin e metal a lo ni tawh a. Tin han hawi vel ila engkim mai hi a changkang vek tawh a ni chanchin tha avangin. Current hmangin ti hian eng nuam lutuk maiah zanah pawh hna thawk theiin kan awm a, chutiang chuan i nuam em em maiin kan awm a, chu chu in pi leh pu te hriat ngai loh mana in ka chawm cheu a tih hi tuna kan nunphung hrim hrim hi mana ang te pawhin sawi ta ila a ngaih theih awmin a hriat a ni. Chutiang chuan Pathianin nuam em emin min dah rethei bera inngai te pawh ti rawh u. Mi inhnuai luah te pawh inti teh ang. Tun hma kan pi leh pu te ngaihtuah chuan kan nuam a ni. Chini ei sen loh kan nei a ti rawh u. Kan ei chak apiang mai bazar ah ni sela kan lei a. Chutiang chuan kan nuam rethei kan intihna hi chu hausa te kan va em a, hausak ve zel kan tum avang hian rethei kan inti thin a ni. Nimahse rethei inti ber te pawh hi kan pi leh pu te hun lai te ngaihtuah chuan kan nuam em em a ni. Chanchin tha avang hian kan zalen a, chanchin tha avang hian engkim mai hi kan nei a ni. A va ropui em! Lalpa zawn chhuah ram, Israel fate ang hia kan ni. Mahse vawiin nia hian kan sawi duh taka chu, chu zalenna leh nuam em em a Lalpan min dahna ah chuan Pathian hi kan vah bosan a, malsawmtu aina malsawmah kan buai a ti rawh u. Thil petu aina thil pekah kan buai zo tawh a, Lalpa ti chung hian mahni nawmsakna, mahni hlimna, mahni awmdan e hlimna tur ringawt hian mi tam tak hian Lalpa hi kan bel, chu chu pawi em em a ni. Sum leh pai te chhuah theihna te chu Lalpa chu a ni. Mahse he sum leh pai hi keimahni dehchhuah maw in tih chuan in boral ngei ngei ang min ti. Han in ngaihtuah teh. Tunah hian kan boral tan tawh a ni kan ram chu. Lalpa ṭihtu, Lalpa ngai, thlarau leh tih tak zata mah chibai buktu te chu awm mah sela, mi tam zawk kan ram dinhmun kan thlir chuan chutiang anga ti mai mai Lalpa ṭihna nei lo Kristian inti kan tam lutuk ka rilru na ve ṭhin. Vawinia hian unaute u in ngaihtuah chiang ang u. Pathian lam kan hawi tawh lo. Pathian duang zawngin kan nung tawh lo. Lalpa hian tunah hian kan ram hi min hrem mek a, min hrem tawh a, min la hrem tur hi a rapthlak a ni. Hmun danga ka sawina chuan in hre tawh ang a then chuan Lalpan thim lo thleng tur te pawh min hmuh tir. Vawiin hian ka sawi duh a ni. Chuti lai chuan Amosa bunga thu min pe. Engtin nge Amosa bunga khan a tih? Lalpa ni duh teh u, engati nge Lalpa ni chu in duh? Eng ni lovin thimin a lo thleng dawn a ni a ti. Tichuan Lalpan kan ramah nau nen, LPS a ka sawi pawhin hre tawhin ka ring a ni, nau nen kan ramah au turin min duh. Zawlnei Joel-a bung hnih min pe a tah chuan Zaihawnah chuan tawtawraw tham la, ka tlang thianghlimah chuanin ralrinna thu puang rawh rawn ti dawt dawt mai a ni. Tichuan nau nen ka chhuak a, ka au thin. Tah chuan kan ram a thim lo thleng tur Lalpan min hmuh tir a, a thim em em mai a, ka tap thin a ni. Zanah ka mu thei lo, chaw ka ei thei lo, chulai chuan cher em em in ka awm, khawtin maiah te ka au thin a ni. Chutiang chuan kan ram a thim lo thleng tur Lalpan min hmuh tir chu tihian a lo thleng dik zel mai a. A thu anga Zoram Kristian te in awm loh chuan khan daiin ka hre mang che u, thim min hmuh tir a kha a lo thleng zel ni te pawh hian ka hre ve thin a ni. Pathian malsawmna kan dawn hi kan dawng thiam lo. Hmangaih Pathian kan tih rual a, a thu awih lo Zoram Kristian te hi Lalpa hian min la khawihna dawn chauh ni hian kei ka hre thin, nang pawh ni hre thinin ka ring a ni. Chuvang chuan vawiin nia Zoram Kristian te rawngbawltu Kohhran hrang hranga rawngbawltu Pastor rual te pawh kan ti teh ang. A Evangelist rual te, Synod Revival Speaker leh team te leh chutiang anga Tualṭo Speaker leh team te Kohhran hrang hranga khawngaih rawngbawlna Lalpan kan kawva a dah te kan inenfiah a, kan inen let hi vawiin nia hian a pawimawh hle in ka hria. Pathian lawm tlakin rawng kan bawl em? Nangmah hlimna tur leh nangmah ropuina turin rawng i bawl em? Rawng kan bawl em in enfiah a pawimawh. Pathian lawm tlak a ti. Rawng bung sawm pahniah khan inthawina nung leh thianghlim Pathian lawm tlak ni turin in taksa hi inhlanah ka ngen a cheu min ti. Vawinia i rawngbawlna chi hrang hrang, kan rawngbawlna chi hrang hrang, khawngaih rawngbawlna Lalpan kan kawva dah, kan Synod hmangin emaw, a Kohhran te hruaitu, Kohhran Committee te hmangin emaw, Lalpan a rawngbawlna koa a dah che kha Pathian lawm tlak a ni tak tak ang em? Han in enfiah teh. Pathian lawm tlak loh rawngbawlna Tirhkoh Paula hun laiah khan engtin nge tih? Tirhkoh Paula chuan, Mite chuan Pathian thu hi mi bum nan, sumdawn nan, eizawn nan an hmang a, keini zawngin kan hmang ve si lova a ti. Keini zawngin kan hmang ve si lova a tih lai hi kan ram Kristian rawngbawltuten he kum sangni leh sawmpahniah hian Kan ṭan chhan tlat hi ka chah duh cheu a ni, kei pawh ka inchah a ni. Pathian rawngbâwl hi tihna mai mai a ni lo. Tih tak zet zeta kan rawngbâwl, a rawng kan bâwl hi a ṭul a ni. Chutiang anga ti mai mai a rawngbâwltute chu Lalpan tih tak zeta kan bâwl theihna turin, a lawmtlâka kan inthawi theihna turin he kan taksa te hi min ti hriawm thin a ti rawh u. Chhungkua te pawn min ti lungngai thin. Israel fate bawk kha sawi leh ila. Deuteronomy bung 21 Aw bung 28 thla ah hian hei thuawi ni hlawhna te Bung sawm, chang 15 ah hian thuawi lo rah tur a sawi te hi lo chhiar nawn ve teh. Pathian duh dan anga awm te chu he leilungah ngei mai pawh hian leilung hausakna leh malsawmna hi Lalpan pek min tiam a. Nimahse a thuawih lo, hre reng chunga awm tha duh lo, mite hriat lo ah chuan sual pawisa miah lo, Kohhrana rawngbawltu ni si, mahse lang lo lama Lalpa ṭihna nei lo, chutiang ang te chu Lalpan a khawih zel tawh dawn che, a thunun zel tawh dawn che, a rapthlak a ni Pathian thu hi tih mai mai chi a ni lo. Deuteronomy bung 28 ah hian chutianga a thu awi a, ama lawmtlak rawngbawltute chu tun atanga chatuan thlengin vanramah mai ni lo, he kan leiah pawh hian Lalpa chuan ti hian a hrilh a ni. Thuawih te a duh anga rawngbawltute chu Lalpana an chan tur a tih hi. In ril a rah te, in lei rah te, in ran rual pung, in bawngpui leh in baram rual pung te chu malsawmin a awm ang. In bawm leh in chhang hmehna thleng te malsawmin in awm ang a, in vak chhuak te chu malsawmin in awm ang a, in a awm te pawh malsawmin in awm ang. Lalpan malsawmna chi tin rengin a thu anga awm, hemi a lang lam mai ni lo, lang lo lama Josefa anga amah ṭih, Tlattute chu he leilungah pawh hian Lalpan malsawmna tam takin a vur thin, mi tam tak kan hmu tiraw? Mahse langin a thu awih lotute erawh chu Lalpan a thunun thin a, a hrem thin a ni. Israel fate ang hian kan rama Kristiante pawh hi Lalpan min hrem a ni. Helai hian thu awih lo rah tur kan hmu. He thuawi lo rah, Lalpa hming lam ve si a, hre renga chunga awm tha duh lo, mahni nawmsakna, mahni ropuina, chutiang anga Pathian thu kawr a hmanga tih tak taka Lalpa rawng bawl lo tute chan tur chu helai hian a sawi a ni, a va rapthlak em? In ril a rah te, in lei rah te, in bawngpui leh in beram rual pung te chu an chhe dawngin a awm ang. A va rapthlak em? Inchhungkua in hrisel lohna kha nangmah taksa ngei pawh i hrisel lohna kha an ngaihtuah teh. Pathianin a thuawitute chu a he leiah chuan tuarna chi hrang hrang chu a awm. Petera lehkha thawnah khan thil tha tih vanga tuar a awm a, thil sual tih vanga tuar a awm tih kha kan hmu a ni. Nimahse, tuna kan ram chhungkua mimal nun ang pawha kan tuarna tam tak hi chu Pathianin a ti tura min tih kan tih lohna, i tih lohna kha Lalpa thununna a thu anga nung tura a kohna che a ni tih hi vawiinah hian ka hrilh duh che a ni. A thuaite chuan an tuar lo tur em mi? Tuar tho ang. Tuarna khawvel a ni. Mahse kan sawi uar duh a chu kan ram Kristian Lalpan a duh dan anga nung tur, kan rilru zawng zawng, kan taksa, kan thlarau, kan zawng zawng hi Lalpan a duh tawh laiin i zawng zawng i pe thei lo va, kan pe thei lo va. Chutah chuan zawng zawnga mah kan hmangaih a, a lawm tlaka rawng kan bawl theihna turin Lalpan inchhungkua kha a khawih cheu a, a tihriawm cheu a ni. Helaiah hian kan hmu Aikupta khawihli tih dam theih loh helai te hi sawi tur tamin ka hria a. Deuteronomy bung 28 chang 27 ah hian chutiang anga thu awih lo te chu tih dam theih loh Aikupta khawihli tih dam theih loh ngawrna te vunna te ui thak tein Lalpan a hrem a che u atna te a la ti leh zel. Mitdelna te zamna te in Lalpan a hrem ang che u a ti. A va rapthlak em ti rawh u. Tunlaia kan ramah heng kan sar natna te pawh hi ka ti. Lalpa thuthlung i lo bawhchhiat vanga Lalpan ti rawh a tih che a i tih lo avanga a a thununna che A nih hi kei chu ka ring thin. Enge Aikupta khawili tih dam theih loh a tih hi. Tunlai heng zun thlum natna te pawh hi kan ti vawng vawng teh ang. Natna tih dam theih loh, heng cancer te pawh an dam chu kan ti, an dam ang. Mahse langin a tam zawk hi chu he Lalpan a thu a Lalpa thu i awih loh avanga kan awih loh avanga kan awih theihna tur atana Israel fate nena an chhia a hlawhna thu awih lo te chan tur a tih hi tunah hian i chang ve tawhin kan chang ve tawh mai a ni lo maw tih te pawh i tuarna atang khan han ngaihtuah teh. Lalpa chuan a ram kan chan loh hi a hlau a, a nen kan thlen loh hi a hlau a. Engtin nge kan Bible-ah ve khan a sawi? Mitthing nia Gehenna a kal ai chuan i mit lehlam kha kher chhuak rawh a ti. I kut thing nia Gehenna kal ai chuan lehlam kha tan mai rawh tih te pawh kan hmu a ni. Chuvang chuan he kan taksa hi chu Lalpa hian a rawngbawlna hmanrua hmang mah sela, a duh lo zawnga kan nun dawn a nih chuan a ren lem lo. A ram thihna te, natna te, lungngaihna te, ṭahna te awm tawh lohna chu chu i thlen duhin kan thlen duhin Kan dam that a, malsawmna kan dawn a, a lam kan hawi thei lo a nih chuan Lalpa chuan tuarna mangin a ko tho tho che a, min ko tho tho a ni. Chuvang chuan vawiin niah hian nangma tuarna kha en la, i chhungkaw tuarna kha en la, Zoram mipui tuar chuah chuan ei in en teh ang. Lalpa thuthlung kan bawhchhiat avanga a lam kan hawi a, kan nun a thianghlim theihna tura min thununna a ni tih hria a, chu thununna chu ngai nep lova a duh dan anga vawinia hian nungdam a, a la siam che leh min la siam lai a, he kum sangni leh 12 kum bulah chuan kum hluia Pathian duh lo zawng a i lo awm tawh zawng zawng te ngaihdam dil rawh. Ka sawi thin, ka sawi leh duh chu. Josefa, aw Lal Davida kha Pathian thuthlung a bawhchhia. Mi nu Bethsebi a ui re a, tichuan a pasal Uria a that. Pathian hriak thi ni tawh. Pathian duh loh zawngin a awm a, Pathianin a hmangaih si a, tichuan a thunun a tawi zawngin kan sawi ang, a fa a tih thih sak a ni. Chutiang ang chuan tuarna chi tin rengin a lam hawi leh turin Lalpan Lal Davida pawh kha a khawi a ni. Tah chuan a tawngtai nei mawi ka ti ka sawi leh duh, ka sawi thin, ka la sawi ning lo. Psalm number 51 ah khan Lal Davida tawngtaina kan hmu. Aw Pathian, keimah hian thinlung thianghlim tak min siam thar sak la. I chhandam hlim lawmna kha min pe leh la thlarau tih nuamin min chelh reng ang che. Thlarau lungchhia leh inchhir ngawih ngawih hi i hmusit lo a ti a ni. Chutiang taka Lal Davida, Pathian thuthlung bawhchhia Pathian duh lo zawnga awm, Lalpana thunun in hmu chhuak a, a tawngtaina ang hian unaute u vawiin nia Pathian nena ngaihdam i dil ang u. Kan ram bawhchhiatna hi ngaihdam dil ila, kan chhungkaw bawhchhiatna leh mimal bawhchhiatna, a thuthlung kan bawhchhiatna hi ngaihdam dil ila, chingchiin tapin engtin nge tih Joela hnenah khan I thinlung zawng zawngin chawngheiin tapin lungaiin ka lam lo hawi ula, in puan ni lovin in thinlung thler rawh u a ti. Vawinia hian kan thinlung thler a, Lal Davida anga ngaihdam kan dil chuan Lalpan min ngaidam anga, kan ram hi tihdamin a awm anga, Kohhran ram tlu chhe mek sualin a min tihbuai te, chhungkua mimal tlu chhe mek te tihdamin kan awm dawn a ni. Zoram mipuite Lalpan khawiah nge in awm a ti. Lalpa i lo vah bosan tawhna zawng zawngah khan nangmah nun khan in en let teh. Lalpa min tina zawngtu chu vanram an lut lovang. Ka pa vana mi duh zawng ti tu erawh chu an lut ang. I mingin thu te ka sawi ramhuai te ka nawt chhuak, thil mak tam tak te ka ti, nangni thil sual ti te u ka hre lo va cheu tih zingah hian buai taka rawngbawl mahni inlum pawh luah hlei thei lo va, Kohhran te kal tlanga rawngbawlna min pek rawngbawl anga kan inngaih lai hian Lalpa duh loh zawnga lang lo lama amah ṭihna kan neih loh chuan nakinah Lalpa i tawh hunah kan tawh hunah Nangni thil sual ti teh u ka hre lo ve che u a tih zingah hian kan tel ve ang tih hi a hlauhawm em em a ni. Lalpan khawiah nge i awm? Khawiah nge i awm? a ti. Heta hi ka awm e, ti a. A duh zawng a nung turin kan inbuatsaih a pawimawh. Ka vei em em. Kohhrana kan rawngbawlna kawngah hian Pathian lawm tlak. Hetia ka tih hian Lalpa a lawm em? Keimah pawh nangmah pawh i lawm tawh loh chuan Lalpa chu a lawm dawn lo. Chuvang chuan Pathian lawm tlak rawngbâwl tura kan inbuatsaih a pawimawh. A hminga Kristian chhandamtu tak nei lo. Heta thlatute atanga Kristian intihna ringawt hian Pathian ram min thlen dawn lo. Lal Isua chhandamna changtu, a duhzawng anga awmte, a hnung zuituten a ram kan chang dawn a ni. Hun chu a kal deuh tawh na a, ka testimony sawi ka duh tlat mai. Keipawh Kristian chhungkua a sei lian ka ni. Ka pa te rawngbawltu an ni, Kohhran upa an ni. Ka pu te thleng in kan thlahtu atangin Kristian chhungkua a sei lian kan ni. Kan lo tet lai chuan tikhan kan sei lian a, mahse Pathian chhandamna hi ka lo chang ngai lo. A lang lamah chuan thil sual chu ka ti lo. Mite fak leh a chawimawi pawh ka hlawh chho ve kan ti teh ang Lalpa ropuina turin ka nula chho lai pawhin Pathian duh loh zawnga chuan langsara ka awm hi ka hre lo. Kristian chhungkua ka lo sei lian nimahsela hun a lo kal zel a, Pathian chhandamna ka lo chang ve ta a kum 14 vel ka niin Khanga Kristian chhungkua a sei lian ka nih, ka nu leh ka pa rawngbawltu Kristian an nih avanga, kan pi leh pu te Kristian an nih avanga, thil sual langsar lo ka va tih avanga ka lo thlamuan ve na ringawt kha khang lai hunah khan lo thi ta ila. Pathian nen i ka thleng angem tih hi tun nu hian ka inngaihtuah thin. Sual langsar ti lo, mahse Pathian chhandamna chang lo. Kan ramah hian Kristian tam tak rawngbawltu kan tam a ni. Chungte pawh chu kan inngaihtuah a pawimawh. Vawiinniah hian ka sawi uar duh ber mai chu hei kum 2012 kum bul a lo ni. Nangmahni awmna kohhranah pawl hrang hrangah rawngbâwl hna Lalpan i kawvah a dah a, a va ropui em ti rawh u. A lawmawm a ni, a ropui a ni. Mahse chumi lawmawm leh ropui ram ringawt ni lovin he rawngbâwl hna Lalpan kohhrante hmanga ka kawvah a dah hi Lalpa lawm tlâk a ni em tih kha lo inen fo ṭhin ang che. Rawngbawlna ngaia neih ram nung tawh si lo te pawh hi a tam a ni. Chungah te pawh chuan kan inenfiah a pawimawh em em a ni. Zoram mipuite vawiin thu ka chah duh chu Pathian lawm tlak, kan rawngbawlna kawng hrang hrangah Pathian lawm tlakin rawng kan bawl em tih hi kan inennawn fo a pawimawh a ni. He kum 2012 kum bul kan tannaah hian Pathian lawm tlaka rawng kan bawl a, An a duh dan anga kan nun theihna turin Lalpan Evi leh Adama Pathia duh loh zawng anga an lo awm a, khawiah nge i awm? a ti ang hian Zoram mipuite, a bik takin rawngbawltute, khawiah nge i awm? Lalpan min ti a ni. Hetei ka awm e ti a, a mittlung a duh zawng, midangte tana malsawmna ni tura mahni intheingil a mahni inphatsan a, Lalpa Pathian, Zoram min zawng chhuaktu, Kan Pathian duh dan anga a rawng kan bawl zel theihna turin a thu thianghlim kan han sawi te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen. Pathian hmai kun ang u. Hallelujah Amen. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu Vawiinniah hian i khawngaihna ropui tak kan chang a Zoram hian. Mahse nangmah duh lo sawng ten kan nung thin a. Lalpa malsawmtu aiin i malsawmah kan buai thin a. Thil petu aiin i thil pekah kan buai thin. Chutiang chung chung pawha kan Zoram hi nangin min la awmpuina leh min venna hian lawmthu kan hrilh che a. He kum 2012 kum bul kan tanah hian Kohhrana rawngbawltu chi hrang hrang te leh Zoram mipui te hi nangmah duh dan anga kan nun theih. theihna tur leh khawiah nge i awm min tih lai hian heta hi ka awm e ti a nangmah tawk tura kan inbuatsaih a, kan nun i fimkhur taka kan man theihna turin vawiin ngei thuchah kan sawi te hi kan Zoram Kristian Kohhran hrang hrang te tana khawngaih takin nangin mal min sawmsak ang che. Heng i min hmangaihtu kan Lalpa Isua hmingin kan rawn dil e.